Helai hi tuisen phai a ni a, tichuan hei leilet a hring dup mai a, saw lai hmawrah sawn survey na hmasa ah chuan helai hian kal kai tur a ruahman a ni a, helai hi Putlang lawma huan ram a ni a, helaiah hian phei tur a ni ta a, helaia Putlang lawma te farm ah hian kawng hi kal tura ruahman hmasak kha a ni ta tih hian a kal zel ang a, helai leilet rek laiah hian kal tlang zelin khi lai khian ih a han chho tur a ni ta a. Nimahsela chutianga kal lo chuan helaiah hian an pawt kawi ta a, leilet lai takah hian kawng hi laia sial a lo ni ta a ni. Ti hian a kual put mai a kawng hi tunah chuan hei an ready chho tan tawh a motor pawh tlan leh thei tawh a tichuan hei a kam tuak a hi leilet kha a ni ta a leilet lai takah hian kawng hi a kal ta ruah mai a a lehlam saw leilet bawk a ni ta a helaia leilet ram tam taka hi ti chhe lova kal thei a nih reng laiin helaiah hian kawng hi pawh kawi a ni a, hei hi eng nge chhan tak chu kan sawi thei mai lo a ni. Hei hi kawng kal dan a ni e. Awle, thlirtute chibai ule, tun hunah hian Aizawl Road Tuichang lei bulah lei hnuaiah kan awm mek a, tuna kan hmuh hi Tuichang lui a ni a, hemi lui luanga hi Khawzawl khawpuiina kan tlan ber pump a pump hmanga khatia kan han inber thin a kha a ni a, hei kan hriat angin fur lai a ni a, tui pawh a nu khawp mai a, Tin, National Highway kawng laih hian leivung hi a rem remah hian an paih thla nasa khawp mai a, chu chu han thlir ta zel ta ila, kan hmuh ang hian a tuisen phai thla atang khian mu leh mal nei vak loin an paih thla a ni a, nasa takin an paih a, ram neitu te pawn paih tawh lo tur te pawn an ti nasa a ni mahsela a ruk a ral hian an paih reng ni te pawn a hriat a, a pawi khawp mai a. Tichuan hetia leivung nasa taka tuichang lui hnar lampang tuisenphai lui chhuah lama tui an han paih chhoh takah chuan Tui kha a bawlhhlawh lo thei lo a, a nu lo thei lo ta a. Thawk khat lai khan MJA Champhai District lampang te khan an thli thlai ni te pawn kan lo hria a. Anni khan environment highway kawng laih hian a ti chhe lem lo ve tih te kha report awm ni te pawn kan lo hria. Nimahsela hei a takin kan hmu a, kan kal a Khawzawl District ah Tunah hian package two location vel a nia kan awmna lai hi tuichang chho vel kha package two a ni ta a. Tichuan package three hi tuisen phai leilet hmun atanga tuimuk zau thleng khan package three a ni chho va. Tichuan package four a hi Neihdawn ram chho te khitah Champhai lampang road Englo Champhai District lampang te kha a ni chho ta a ni tih kha kan han sawi lawk ni ta sela. Tichuan kan lo hriat danin kum kal ta lam khan Pi Vanram Chhuangi te social activist te khan Khawzawl District huam chhungah environment tih chhiat nasa tak a awm niin an hria a, Khawzawl DC ah te pawh lehkha te pawh an rawn theh lut a, order te pawh an rawn ti chhuak nghe nghe nih kha tam tak chuan kan la hriain kan ring a. Tichuan hna thawk chhunzawm tawh lo tur leh delay tur te pawn an rawn ti nghe nghe a. Nimahsela tikhan Champhai district lampang hian kawng hi a tlang vat vat an duh vang te pawh a nih kan ring a. Ih a chhe lai hi an hmuh kan lui nge an hmu lo der nge pawh kan hre lo va. Chuvang chuan Environment a tihchhiat na em em kan hmu lem lo tiin thutlukna an siam a, a pawi khawp mai a. Chuvang chuan hei tuna kan hmuh ang hi nia a chhe nasa em em a, kan lui dung te hi ti hian leivung tawlh thla hian a chhilh nghek nghuk mai a. Ruah pui van awn an sur tak tak phei chuan tui hi a nut hian a nu nguk nguk mai a, PHE lam pawhin thlit fim zawh loh tur khawpin a nu a ni an ti a, chuvang chuan kan hma bak hi Khawzawl mipuite hi a ko lo hle a ni tih kha kan han sawi a. Tichuan eng angin nge National Highway kawng laih hian lo neitute ram a tihchhiat dan te pawh Chiang leh zualin a hmunah te pawh kan kal chilh zel ang a, tin, spoil bank ni lova engvangin nge leivung an paih ngawt tih te kan en zel turah ngai ta ila, tin, hmanni lawkah kawngko te an min leh a, tin, a hma lawkah khan hnathawktu te pawh excavator operator te pawh a lo delh hlum nghe nghe a, hei tuna kan hmuh laia hi khuai lui. Kawng chhiatna lai kha a ni a, lung hi a lian rap thlak khawp mai a, hei hi heti mai hi chuan an then belh ngam tawh chiah lo niin an sawi a, company lampang hian a chhan chu a lungah hian then leh chuan a chhak a mite hi a tla leh zel dawn a, vanduaina rap thlak zawk a thleng ang tih kha a hlauhawm a, tunah hian motor kawng motor kal theih ngawr ngawrin an siam a ni tih te pawh kha kan han report nghal ni ta sela. A tha nge. Tichuan, kan kal zel anga ih ram neitute lungawi lohna leh ram a tihchhiat dan te engvangin nge hetiang hian thil a awm theih tih zawng zawnga kha ih a hmunah kal chilin kan thlir ho zel dawn nia. Awle, tunah hian Pu Saitawna ram ah tuichang tuichang pelh thlak ti mai ang. Kawl kulh leh tuichang inkar, tuichang atanga hla vak loah kan awm a. Hei helai hi spoil bank atan an hmang a, an chhek ur mai a. Chu chuan a effect leh ta a chu khu tuichang lui bawk a khu kan hmuh ang khuan a effect leh ta a. Tichuan hei heng lai te phei chu a chhilh khat vek a, tui pawh luan ngaihna awm lo khawpin tiang hian a ni ta a, dum nen chirh diak nen a ni lo thei lo ta a ni. Tikhan tui chang lui kha hetan a luang thla ta a, kha kha kan tui tlan hnar zel kha a ni ta a ni. Hei hi a pawi khawp mai a. Han thlir zel ta ila environment kawng laih hian a tih chhiat nasat zia hi a taka hmutu te kan ni a tikhan nangni pawh thlirtu te kha highway kawng laihna kan ram leilung a tih chhiat nasat zia te kan lui dung a tih chhiat zia te hmutu in ni ve bawk a ni tih kha kan han sawi duh a, thenkhatin chutiang a awm lo ve, engmah harsatna a awm lo ve an han tih ngawt ang kha a lo ni chiah lo tih hi a chiang em em mai a ni. Heng hi tu mawh nge kan tih chuan kan hotute lam hi Chemtat rawta thawnthu an sawi ang deuh hi an ni chho zel a, tu mawh ber tur nge tih hi hriat a har tawh a. Chuvang chuan tute thiam loh ber nge tih pawh hi kan sawi thiam tawh chiah lo a ni. Hetiang hi kan dinhmun a ni a, spoil bank hi a fuh chiah lo niin a lang ta a ni. A lan danah chuan hei lui dung tui kal tluang laia kha a ti chepin a ti bawlhhlawh a, chirh diak nen dum nen tiang khan lui kuang zawng zawng a ti zim a. Khatiang kha kan boruak leh kan hun tawn mek a ni a, tui te pawh khu han en tai la, a in a in tlak reng reng loh leh thlit fim dawn pawh thlit fim ngaihna awm lo khawpin ih a dum duk a ni a, ah a tenawm zawng a ngaihtuah phei chuan a tawp hmel khawp mai a, ah bawng ek thli ni awm tak te pawh niin a lang a. Dum duk tlat mai a ni. Khutiang han thli fim tur tan chu tur pawh khuan PHE lampang laboratory pawh hian a tuar nasa ngawt ang tih kha a chiang reng mai. Awle tunah hian tuichang leiah kan awm mek a. Tuna kan hmuh a hi Puilo Road a kha a ni ta a, helai hi kan pan chho dawn a ni a. Puilo ram chhungah te pawh hian eng ang nge ah highway in hna an thawh dan te spoil bank kan tih ang chi vela te kha ih an lo ti ve reng em? Ah dan bawhchhiatna ang chi te kha a awm em tih te pawh kan han zir chiang dawn a. Lehlam panga hi hei Tuichangah pawh hna an thawk mup mup mai a, tuichang kam tuaka hi a lung hmun khawp mai a, helai pawh hi highway lam contractor tan chuan thawh hau tak tak tur a ni a, mahse hmasawnna kal mek a ni a, tha takin an thawk chho turah kan ngai a, tichuan kawng hi an peih fel tep tawh a, kum 2024 hian zawh fel tura ruahmanna kal mek a ni a. Hei tui chang kam tuak vela hi laih mek a ni bawk a, an zo vat turah ngai ila a tha hle ange tichuan i lo thlir zel ang. Aw helai te pawh hi han thlir leh ta ila, ah tunah hian Puilo road ah kan awm a, helai Puilo road tui chang lei atanga chhak lawk ah kem khat pawh tling lo ah te hian ah leivung an lo paih leh hnur mai a tilai hi a company lampang hian paihna tur an hre lo a ris in an paih ni awm tak a nia helai hmunah hian Puilo VC te thu an hmu nge engmah chu kan hre mai lo va tichuan hei an paih leh nghuk mai a. Helai kawng sirah hian tam khawp mai. Hetiang hi thil thlen dan a ni a, helai hi tu ram nge tih pawh kan hre chiah lo na a. Ram awl chu ni lo tih chu a chiang a, a hmun hmaah hian hei tik te an ching a tin mau tih vel te a awm nual a chuan kan thlang lawkah hi ah tui chang thla vel kha a ni ta tui chang lui dung thla kha a ni ta a tichuan hei lehlam te pawh han thlir ila ah tik hmun a ni a ah mimal ram chu ni ngei tih a hriat a nimahsela helaiah hian an paih leh nghuk mai a a ram neitu hian a rem ti nge. Nia, VC te nen an inbe rawn a, an ti nge National Highway lampang hian risk an la nge tih erawh chu kan hre mai thei rih lo va. Nakinah VC lampang te leh thuneitu te lam te pawh biang biakna te pawh neih kan tum ang a, tah chuan thil chiang leh zualin kan hre chho thei tur a ngai ang. Awle, Puilo road kha kan zawh chho leh zel a, helai hi Puilo ram chin chhung a lo ni tawh a, helai pawh hi spoil bank ni chiah lo ni deuh rauh a ni a, helai hi mimal ram a ni a, Puilo ram chhunga mi ni mahsela Khawzawl mi leh sa ten an lei a ni a, tichuan leivung paihna hmun atan an han hmang leh ta nghek mai a, kan hmuh ang hian hei pe thla vun mai a, tichuan la paih zel te pawn tum ni te pawn a hriat a, tichuan khulai kawr khu han en taila khulai kawr ina khutah a zawm chu tuichang lui bawk kha a ni ta a ni, tichuan tuichang lui A zawm a, chumi thlang lawkah chuan Khawzawl PHE Department ina Khawzawl chawmtu Pump House awmna kha khulai thlang lawk khu a ni ta a ni. Tichuan heta tanga leivung a tlak thlak hum hum chuan engvangin nge tui hi a bawlhhlawh loh tehlul ang tih kha a chiang leh ta a. Tichuan, helai pawh hi a chin fel dan kawng hi zawn vat a ngaiin a lang a, kan thuneitute pawh khan lo hria se kan duh a. Tin, khawtlang hruaitute pawhin eng angin nge thuneitute leh highway te, khatiang contractor te leh khawtlang hruaitute emaw, sorkar lampang te emaw eng angin nge an indawr kan la hre chiang lo va. Kan sawi, a hma kan sawi tak ang khan ih pui lo te pawh kan han lut chho ang a, an khawtlang hruaitu te pawh biang biak te pawh kan han tum ang a, tichuan chutah chuan thil a chin chhuakin eng nge ni problem eng nge harsatna awm engvanga hei hi thleng nge tih kha lo chang zel ta ula kan rawn sawi zel turah ngai ang. Awle, tunah hian Puilo khua kan thleng chho ta a, tunah hian an vcp Pu Kel Remruata inah kan awm mek a, nichina kan report hmasa lama kan han sawi tak ang khan ani hian tlemin a chin chhuak deuhin thil a hre turah kan han ngai deuh ngawt a, ih kan han luh chilh a, an inah te kan han leng lut nghal a, tichuan ani hian report tlangpui te min pek sak thei turah te pawh kan han ngai a ni. Pu Kel Ramruata a ni a, kan thupuia kan luh hmain a thuphung kan zawt hmasa phawt ang a, Puilo khawtlang hi in engzat nge in nih kha? 170 vel kan nih ka ring. A chiah chu kan sawi mai thei lo va. Chuan aw i job card ang zawng te khan. Aw job card hi 170 kan nia maw? Aw. In hnuai luah neuh neuh te an awm ve a. In mal ding ah hi chuan 170 kan tling chiah lo va. Marawh chu in hnuai luah te nen Kan vaia job card hi chu 170 vel niin ka hria. A nih chu. An khua pawh khaw nuam tawk tak, chen nuam tawk tak a ni dawn a ni tih kha thingtlang khua a ni a, thingtlang khaw nuam tawk tak a ni dawn a ni tih kha a hriat theih ta a ni. Tichuan kan thlang lawkah khuan NHIDCL company National Highway hnathawktuten hmunpui An nei a, khulai khuan an inkhuar a ni tih te pawh kha kan sawi nghal pah ni ta sela. Tichuan kan kal chhanah khan kan han lut chho nghal ang a, hei tunah hian Khawzawl District huam chhunga National Highway kawng laih mekina environment a tihchhiat nasat zia kan thli thlai mek a ni a, kan kal chila a hmun te kan han Thli thlaia kan thlir leh kan hmuh tak ang kha thil thlen dan tlangpui a ni a. Tichuan khang thil thlen dana kha engvanga thleng nge nih tih lai vela kha kan han inzawh chhuah duh lai tak a ni a, thlirtute khan uluk takin min lo ngaihthlak sak ula. Tichuan ka pu kan tih chhunzawm tawh mai ang a, hei in ram chhungah kan rawn lut chho ta a, Tichuan, nangmahni ram chhungah pawh khuan hmun hnih mimal ram ah khuan spoil bank ni chiah lova kan hriat ah khuan ih leivung nasa taka paih a awm a, khulaiah khu nangmahni a khawtlang hruaitute hian in hriatpui hrim hrim em? Ne khulai khu a hranpa a spoil bank a pek chiah chu awm lova, amaherawh chu hei ne in lo tlan chhohna hi Puai Chhing road kan tia, chu chu ne a khawtlang ang pawhin kan chhawr tangkai a, tin company lam pawh hian an chak lak luh nan an hmang nasa a, chungte ni vang chuan Kawng khumi chung lawkah khuan hemi National Highway hi leih a ni ta. Chumi an leia chu lei vunga kha tin a tawlh thla ve ta kawr te lo awm avang khuan. Chumi lei tawlha chu kawng kha a zuk hnawh thin a. Chuvang chuan a thlang ruamah te khuan an lo hnawl thla thin a lo nia. Vawikhat kha chu kan zuk en pui a, marawh chu a thlang maiah khuan nia kan sawi ang khan Khawzawl tui lak tui pump khu a awm a, khung te khu zuk nghawng thei a kan hriat deuh avang khan paih nasa lutuk lo tur chuan kan han inthu rawn a, amarawh chu nia kan lo veng reng thei lo a, anni company lam lah hianin A awlsamna hi an lo zawng ve lo thei lo va, tichuan nia an lo nawr liam thla thin hi lo nia, chuvang te pawh chu nih kan ring deuh a harsatna te lo pian tak a hi chu maw, chu chu a ni deuh bul a bul chu ni deuh maiin kan hria. Tichuan kan zawh belh leh lawk cheng a, khulaia leivung an paihna nia an sawi a khuh tute ram nge ni reng reng, hemi Puilo khaw mi leh sa te ram nge Khawzawl lampang mi te ram nge tih laia kha min hrilh leh lawk thei. Aw ne khulai khu nia hei keini chu kum naupang te kan la nia kan la chiah kan lo chiang chiah lo va marawh chu kan hriat dan ah hi chuan Puilo ram chhung niin kan hria a a chhana chu tun National Highway kawng laih dawn khan Khawzawlah khian chanchinbu pahnih a awm a, chutah chuan pawisa chawiin tihsual kan hlauh ve avang khan a tir teah khan Puilo ram chhunga Khawzawl atanga ram nei reng reng te chuan an pass an xerox Village Council ah an theh lut tur a ni tiin chanchin buah kan rawn chhuah a. Tichuan an rawn theh lut a, a location te pawh kan han en a. Mar chu khulai vel tak khu a pass na kha kan hmu ta lo a ni, mimal ram anga hriat theihna tur chuan. Chungte ni vang chuan Puilo ram chhungah kan lo ngai a. Tun hma thil deuh hi nia khulai velah khuan nia kan tawng te pawh ngaih loh lamah min lo ngaihsak lo se. Khulai velah khuan nia Khawzawl hian ram hi an lo nei nasa khawp mai hi lo nia. Thangtharah hian kan han hre chhuak a. Chung te chu a ni a, nia khulai velah khuan keimahni hriat danah chuan tuna an paihna leivung an nawr liamna lai velah khu chu Puilo ram chhung niin kan hria. A nih chu. Awle, nia khatiang kha kan thil hmuh danah kha Puilo ram chhung thleng pawhin National Highway hian leivung a paihna hmun tur nia rin loh ti mai ang a, an lo paih nasa hle mai tih kha a takin kan zu hmu a, a hmunah te pawh kan sawi tak ang khan kan han kal chilh a ni a. Chu chuan nasa takin environment a ti chhia a, Khawzawl tui tlan mek tui chang pump house chhak Hlir kha a la ni bawk si a, a thlang lam chu ni seng chuan hriatthiam dan a la awm thei in kan ring a, Khawzawl bik tan chuan. Amarawh chu kan tuitlan chhak lam hlirah leivung hi nawr liam a nih tak si avang khan Khawzawl hian na men loin harsatna lian tham tak mai tui lampangah kan tawk chho dawn mek niin a lang a, a pawi khawp mai a, hei hi engtianga solve chi nge tih kha kan hrethiam mai lo a keini chuan thuneitu lampang te pawn i hma an lak vat vat chu a ngai dawn ni te pawn a hriat a ni tih kha kan han sawi leh ni ta sela. Tichuan tuna kan awmna location ti mai ang a hi i package one kan ti a package one a hi national highway package one hi dulte thlang lawk atanga helai puilo ram huam chhung leh hetah tuichang bul thleng khan package one a ni ta a package one chhungah pawh hian khatianga dan pal zut deuhna ang chi kha a awm nual a nih hmelin a lang ta a ni a kan lo hmuh leh kan hriat dan khan chu chu Engtianga kalpui zel tur nge niang tih kha hriat a har khawp mai a. Tunah chuan he lam thlang lam Puilo ram a ram pahnih Spoil Bank ni awm taka ni englo mi rama ih leivung paih kha kan han sawi zo ta chiah a. A thlang lamah khuan ih paihna Ruahman puiin nei hrim hrim em hemi package uan huam chhung a dulte thlang a ni emaw khati ang chi vel amaw pui lo ram chin ang chi ah khan nangmahni VC na spoil bank eng ang nge in ruahman dan kha an sawi chhun zawm thei em? Aw ni e, helai hi a pawimawh a, a chhan a chu nia leivunga hi paihna hmun tur an neih ngei ngei kha a ngai a, Chungte ni vang chuan Village Council te pawhin ngun takin kan ngaihtuah a, tichuan helai company an hotute nen pawh kan sawi tlang a, tichuan engpawh ni se nia hemi Pakeisuan chhungah hian khumi ser lui khu Kawlkulh nen kan in boundary kan in ramrina a ni ta a, tichuan khut atang khuan Spoil bank tura kha uluk takin Village Council ten kan zuk en a ni. Khawilai hi nge pek chi ang tih te kan zuk ngaihtuah a. Tin, anni company lam pawh hianin an duh danah chuan inhnaih te te kha an duh a ni. Amaherawh chu inhnaih te te kha a rem lo va, motor in an paih mai tur a nih vang khan. Tichuan, Mumal deuh hlekin kan zuk kal a, tichuan a hmun tur te ram nakinah kan lui dung tena har eng nge ni harsatna a thleng thei em tih lai te pawh kan zuk en a ni. A theih lai laiah chuan lui thleng lo tura ram mual eng emaw lai te kha kan siam sak ta. Tichuan uluk takin spoil bank hmun tura hi a hmunah en in ruahmanna kan neih pui a keini hi chuan. Chungte ni avang chuan keimahni hi mipui lo ram chhungah hrim hrim hi chuan buaina kan nei lo leivungah hian. Khawp mai a, kha kan han ngaithla pui lo ram chhungah chuan ruahmanna VC te uapna hnuaiah ruahmanna fel fai tak an kalpui a. A nih leh kan zawt kai chho chenga componsate inlak dan chungchang velah pawh hian VC te uapna hnuaiah a ni zel tho em? Aw ni zel tho ve. A chhan chu nia mimal huan ram ah hi chuan thuneihna chu kan va nei chiah lo a village council te chuan amarawh chu assessment tih dawn khan kan DC lam atangin represent an rawn kal a tichuan revenue atangin an rawn kal a tichuan keini village council te leh A huan neitu owner te kha, land owner te kha kan kal khawm ta a ni. Tichuan mahni huanah theuh lo awm tur kan tia, mahni huan ramah theuh khan an lo awm ta. Tumah inkal pawh loh tur kan tia ni, kan fimkhur a ni. Tichuan mahni huan ramah theuh khan kan awm tir ta mi mala kha. Tichuan an huanah kan lut ta, an thlai neih dan te kan enpui a. Tichuan, assessment-a kha a huan neitu te nen khan uluk takin ruahmanna kan nei a. Tichuan, in assessment kan lakah hian in lung a awi em tih zawhna pawh kan zawt a ni. Tichuan, e lungawi e, kan lawm lutuk e an te tichuan hming an sign ta zel a. Chungte ni avang chuan compensate-ah hi chuan harsatna mimalah hi chuan kan nei viau lo keini khuaah hi chuan a pawisa te hi chu duh tawk awm lo va nuaih za lah pawn nuaih za zahnih an duh tho a ni chung te ni vang chuan an huan ram mil ang tawkah hi chuan sorkar hian pawisa hi a pe tha hian kan hriatpui a keini pawh kan lawm khawp mai mimal huan neiah pawh hian. Ruahmanna a fel fai khawp mai a, pui lo leh a thlang lam te pawh han sawi kai ta zel ta ila, Saitual District te khu lampang ah te pawh khuan harsatna compensate a ni emaw, spoil bank chungchang a ni emaw ih an neih thawm hi hriat a ni lem lo va. A bik takin Khawzawl District hei Khawzawl khawpui leh a chheh vel hnai vai bikah hian harsatna neuh neuh hi tun thleng hian a la awm niin a hriat a. Tin, compensate sum chungchangah pawh hian tun thleng hian lungawi lo han inhawr khawm tur hi mi za deuh thaw hi kan la awm tlat mai ni. Hei hi a buaithlak khawp mai a, vawi tam tak min han ko khawm tawh thin a DC office ah te pawh kan han kal thin a, hmasawn hi har khawp mai a. Hemi chungchangah hian tun hmaa an survey hmasa a an thil tih dan lo fel tawk lo te pawh thil thlen dan te pawh a ni mai thei a. Tuna i khawtlang hruaitu tena in hma lak dan ang khan hma an lak ve loh vang te pawh kha a ni thei ni te pawn a hriat ta a ni tih kha kan sawi belh ni ta sela. Tichuan Khawzawl tuitlan chungchang bawkah khan han lut leh zuai ta ila PHC tui pump hei tui chang pump ring te kan lo ni a, kan sawi leh kan Hmuh leh kan hriat angin tunah hian tui hi na men loin a nu a, furpui kan tawng chho mek zel a ni a, kan hma lawkah hian harsatna lianpui kan tawk chho dawn mek tan ni te pawn a hriat a ni. Hemi chungchangah hian nangmahna i va rawn i rawn ral thlirna ti mai ang, hemi tui sen dung chho te, tui chang lui hemi Kawr ruam thla a leivung an paih chungchang velah hian eng nge ni han sawi ve duh comment duh i neih ang te kha min han comment sak ve la. Ni e, a pawimawh khawp mai helai hi. Nia, a pawi a kan sawi duh a chu nia helai tuisen chho a hi mimal ram Hei kan rawn kal reng reng a Khawzawl te hi chu kan district capital te ania. Mimal huan ram hian a intar chho deuh vek a. Tichuan nia helai hi nia mawhpuh tur a chu kan hre chiah lo na a. Mimal huan ram mah ni se a khawpui chhung VC te kan thawhpui te veng hrang hrang ami te khanin Mahni veng chhung theuha helai kawng pui dung chho a huan nei ho a kha an koh khawm leh khawm loh chu kan hre chiah lo va, koh khawm te ni ta se la, tichuan ruahmanna fel fai deuh hlek neih puiin Khulai khulei vung peih lo turin company ah te pawh ruahman a nei ta se. Tichuan keini lam tih ang deuh khan khilaia ruahman an neih mumal lova khatia remchang lai laia peih liam mai mai a nih kha chuan tun in dinhmun hi intawm thlen tur te pawh a nih kan ring a. Tichuan nia kan lo ral thlir danah hi chuan duh ai chuan leivung hi an paih mai mai mawng e aw te pawh kan ti thin a ni. Chungte ni vang chuan a khaw zawl khawpui chhung ah khian joint VC te ding turah kan ngai a. Chu ang te chuan hmalakna te an nei em kan hriatpui chiah lo va. Hmalakna te mumal deuh hlekin a tir atang khan lo awm ni ta se chuan Vawiin harsatna hi inpumpelh theih kan ring deuh a ni. Amaherawhchu khatiang te kha lo awm mumal lova, nia mimal huan ram te nih avanga a khawtlang neitute ina mimala kan va pa pek deuh mai mai a nih erawh chuan a nghawng chhuah tur chu khi khi nih pawn kan ring deuh a. Chungte nih avang chuan a bul fum atang khan Kan sawi ang khan veng tina kan thawhpui kan Village Council te khanin ruahmanna felfai deuh hlek a huan neitute nen khan lo nei tlang ni se chuan khitia leivung tla lutuk a khi chu awm kan ring lo. Amaherawhchu nen khatiang te lo nih chiah loh chuan vawinia in harsatna tawh mek a hi chu pumpelh hleih theih a nih loh dan te pawh min kan hria. Chungte ni vang chuan ruahmanna a bul atanga lo fel tawk lo te pawh kha thil ni ve thei chuan kan hria ka ral hmuh danah. Kei Ka VC na hnuai ni ta se khitiang khian a awm kan ring lo. Leivung khi khiti mai mai khi chuan a tlak ka ring lo a ni. Amaherawh chu kan thawhpui te pawn ka rin dan chuan nasa takin hma chu an lak ka ring a. Amaherawh chu an la duh angin an hma lakna te pawh a kal hlei thei lo te pawh nih kan ring deuh a. Chungte ni vang chuan inharsatna khi a na mai dawn lo tun mai ni lova, nakin engtik kum thleng nge he lei i vung hianin a la hnawh thlak dawn a la hriat lova, tunah chuan ne a la ti deuh ṭim ṭiam chauh te pawh la ni maithei. Amaherawh chu furpui tak tak te kum li kum nga te han hmachhawn ula harsatna hi chu Kum engemaw ti chhung hi chu in tawh kan ring a ni. A ni khawp mai kha kha kan future hi kan lo ngaihtuah tawk lo ni te pawn a hriat a, a bik takin i media kal tlang hian kan khawtlang hruaitu te kan mention duh a, i a tirah khan National Highway kawng laih bul tan a nih dawn khan kan khawtlang hruaitu te hi An inrawlh tawk lo a ni tih hi dawt a ni lo va, thu dik a ni a, an inrawlh tawk lo va, an tih turah hian an ngai tawk lo ni te pawn kan hria a ni, media line atanga kan hmuh dan chuan. Chuvang chuan compensation sum sem chungchangah te tun thlenga mi zabawr dawn kan la tangkhang te, Tin, mi 20 bawr ina sum pakhat mah dawng lo khilai huam chhunga Khawzawl khawpui huam chhunga kan la awm reng te pawh hi kan khawthlang hruaitute thiam lohna a nihna chen a awm a ni tih kha khawtlang hruaitute bik takin kan mention ve duh hrim hrim a. Tun atang chuan harh tharna te pawh chang ta ila Thawkhai rual taka khawtlang nu leh pa an nihna anga hma min laksak tur te pawn media kaltlang hian kan han ngen thar leh ni ta sela a tha awm e. Khatiang kha thil thlen dan te an nih chhoh tak nuaiah chuan tu mawh phurh ber nge tih kha hriat chian a har khawp mai a, khalai kha a thei ang angin a hriat ang ang te kan pu hian min han chhan sak dawn ta sela. Tichuan tuna kan han sawi tak kha Khulaiah pawh ram hnih, mimal ram nia hriat ah khan spoil bank tur nia hriat chiah si loh ah khan leivung kha nasa taka paih a ni a. Chumi ina nghawnga chu kan han sawi tak ang khan Khawzawl tui tlan pui ber pump pui bera kha nasa takin a ti buai ta a ni. Thlit fim hleih theih loh tur khawpa tinu khan tun fur lai ah hian khatiang khan a nuai ta a. Chu chu leivung paih phalna ah kha nangmahni VC rawn betu a cheu hi khawtlang hruaitu te nena rawn rawn be tu cheu a hi a company lampang nge ni sorkar lam nge tih lai ah kha min hrilh thei em aw. A ni e. Na helai hi Helai Pakeshona hi a bul deuhin han sawi ila, keini Puilo ram chhungah hi chuan khumi ser lui khu kawl kulh nen kan inrina a ni ta. Tichuan uluk takin Village Council te hianin spoil bank tur hi kan pe a ni. Tichuan ram trau chhia neih tlak loh leh hmun rem lo laia kha kan siam sak ta a. Tichuan Na tuna Khawzawl lina harsatna in tawhna lai tak hemi Puilo atanga tui chang road lamah hi chuan nia kan sawi ang khan a spoil bengah hi tui chang zuk ti buai tur hian kan pe lo a ni keini hi chuan kan ramah chuan amaherawh chu khulaiah Khawzawl khawpuiin Nia, tui pump te an nei a, tui in tui lak, in tui tlan ber te pawh a ni a. Chumi tibuai tur chuan leh harsatna thleng tur chuan keini chuan uluk takin kan ngaihtuahnaah khan Solomon sa chuan ih pek loh ni se kan ti a, chumi ram thlen hma vek ih leivung pawh eng ang pawn lo tawlh se ih khumi zawh tibuai lo tur khuan ruahmanna kan nei a ni. Tichuan nia hun an lo kal chho hret hret a, kan chhak lam hemi APPL package chang ho hianin tuichang khumi lei vel bawra khu an laih dawn khan spoil bank tur hi min rawn dil a ni. Tichuan rem kan ti lova, a chhana chu nia an paihna tura kha han ngaihtuah han ngaihtuah khan in Khawzawl tui pump kha a ti buai thei dawn a ni. Tichuan a eng pawh ni se nei lo in ti tawng u. A buai thlak dawn a nakinah keimahni tan pawh a tha lo vang e kan tia. Tichuan nei lovin kan awm a, anmahni pawh a kan nei thei lo mai ang. Puilo ram chhungah chuan awm tawh lo mai rawh se kan ti a. Tichuan nia Anni pawh APPL ho pawh an mang ang a nih kan ring deuh a. Tichuan nia kan DC office lamah te pawh an lo han kal te pawh nih kan ring a, kan DC te pawh an lo han hriattir nih kan ring a. Tichuan anni lam atang khan ruahmanna lo neihpui tur leh spoil bank te lo siam sak tur khan request kan dawng ta a ni. Tichuan Engpawh ni se a e chutiang te nih chuan tiin VC ho te pawh kan zuk kal a. Tichuan hemi tuna Pakeisuan rawn tawpna chiah hemi e lui khu eng kawr nge aw kan chiang aw Lawibual a ni lo Lawibual a ni lo. Chite aw Chite lui kan tih khu khulai khuan khumi thlang lama khu Kan zuk en pui a ni. Amaherawh chu khulai khuan zuk paih ta nghek se a thlang lawk kha tui chang a nia. Chuvang chuan tui chang kha a hnawh thlang a, nakinah khawzawl tui lak kha a zuk hnawh chhe tho tho dawn a ni. Chuvang chuan kan kha kha kan rem ti leh ta lo va, a hmun ngeiah pawh kan zuk kal a ni. Tichuan eh khulai chu rem lo kan ti a, kan let chhoh pui ta a. Tichuan nia nei lo beidawng khan kan haw tir leh a ni. Tichuan nia hun an lo kal a, eh tihsak hram tur a ngenna kha kan dawn leh avang khan eh keini pawh kan buai a, a lehlamah ah kan aia thu nei zawk te an nih avangin hnial ngam chiah kan ngai chiah bawk si lo va. Tichuan hemi Puai Chhing Road kan tih ah chuan hemi Puilo ram lam tian helam tian mual a awm ta he lam ep ah hian helamah hian Kan pe mai dawn mi niang kan zuk te kan zuk kalpui a. Chu lam chu kan zuk biak kan inbiak danah chuan helamah hian in paih mai ang a kan ti a. Puilo ram chhungah khan a lut thla dawn a ni. Keini tan khulai khu kan zuk nei ngai lem lova ram bak bahai mai mai a nih vang khan tichuan khulai khu kan siam sak ta a. Amaherawh chu nia kan lo veng reng seng lova keini pawh kan lo en zui pui lutuk lova anni nia company ho lah khan awlsam dan khan lo zawng ve lo thei lo vai ho chu kan hria a phakar hrim hrim hi an nih vang hian helam chhuah lam kan tih chhuah lam ep lam deuh a zel em kan tih ang lamah khan an lo paih ta. Tichuan tun dinhmun hi kan thleng niin kan hria, chu chu thil awmzia te pawh niin kan hria. Na keimahni VC te pawh hianin hrehawm kan ti khawp mai a, pawi kan tia heng ang a hi. Chuvang chuan keini pawn a tir atang khan uluk takin khaw thenawm te tibuai thei tur te leh an harsatna siam ang tur kha chuan khawi laiah mah hian Spoil bank hi kan siam sak phal lo a ni. Chu chu kan lo kal dan a ni tlangpui. Bengvar thlak khawp mai a kha thil thlen dan a te kha kan han hre ta a helai location bik ah chuan khawtlang hruaitu te pawn a khawpui zawk ti mai ang a khawzawl tan theih patawp an lo chhuah a thahnem an lo ngai hle a ni tih te pawh a hriat theih a. Chutih rual chuan a company te hetah a kala ti mai ang National Highway viltu DC office lampang te khan nasa takin an lo nawr ve lo thei si lo a, chuvang chuan duh ang diak diakin thil an ti thei bik lo a ni tih kha a lang leh ta a ni. Tichuan Khang kan han inkawm ho bakah khan a tawp lam han hnaih dawn ta ila, eng nge ni thu han sawi duh deuh a maw? Han sawi lan duh hrim hrim i nem. A, ne han inzawh takah chuan ne han sawi kan duh a chu. Ne hei helai National Highway Lo kalah hian nia a bik takin kan khawzawl khawpui ten in tui lak kawngah harsatna lian tak mai in tawk hi pawi kan ti a. A bul fum atang khan a nihna takah chuan thil hi kan lo ngaihtuah chiang tlang lo va. Tin, khawzawl khawpui chhunga kan thawhpui Village Council a kan thawhpui te pawh an niang a, tin mimal ram nei te pawh an nih kan ring a. Tin, nia Kan DC office lam te pawh an nih kan ring tho va tih rual chuan nia a bul atanga thil kan lo ngaihtuah chiang tlang lo hi vawiin ni hi a nghawng chhuah niin an lang ta a. Tichuan nia helai tuisen ruam chho a inkawng laih leivung inhnawl thla nasa lutuk a hi keini pawh hian kan sawi thin a, nakinah chuan heng ang hian Harsatna lian zawk a la thlen kan rin pui thin a ni. Amaherawh chu thuneihna vak kan neih lo vangin kan ram chhungte an ni lova. Chungte ni vang chuan a pawi ber ta chu a bul atanga thil kan lo fimkhur lo tlanga hianin vawiini hi min thlen niin kan hria. Khawzawl khawpui kan district capital ina vawiini-ah intui lak Kawnga harsatna nasa tak intawk a hi pawi kan tih pui a, tin tun mai hi la ni lova kum eng emaw ti chhung hi chu intui lak hi in ei hlei theih kan ring lo a ni. Chungte ni vang chuan nichina insawi tak ang khan eng ang thleng hi nge a nghawng dawn a la hriat lova, chuvang chuan hemi solve tur hi chuan nia thil a buaithlak viau tawh mai thei a, chutih rual erawh chuan Tun atang hi chuan kan fimkhur tlan te pawh hi tha kan ti a, a bik takin Khawzawl ram chhunga tuisen phai aw tuisen kam mah leivung tla dah tlak tla te khi eng emaw ti kawng zawng taka a danna te kan thuneitu lam te hian in ruahmanna han nei ta sela chu a chu thil awm chhun kawng awm chhun ni te pawn an langin kan hria. Chuvang chuan vawinia hian nia kan sawi ang khan in harsatna tawh hi kan tawrhpui cheu a pawi kan tihpui khawp mai cheu tih kha kan sawi duh a nih chu. Lawmawm khawp mai a kha Thahnem min lo ngaihpui hle mai a, keini pawhin pui lo khawtlang chungah lawmthu kan sawi ni ta sela, khawtlang aiawh, khawtlang hruaitu hotu lu berin khatiang thu min han kam keu te kha lawmawm kan tia, kan thu te pawh veng huai huaiin kan hria a, kan thawhhona te tha chho zel dawn ni te pawn kan hria a, nakinah hun kal leh zel turah te pawh I kan la thawk ho zel ang a, National Highway a buaina thleng ang chi te leh thil dangah pawh i la inban tawn tur kan nih kan hre reng zel turah kan ngai a ni. Awle hun tha tak min pe a, i chungah kan lawm e. Kei pawh ka lawm e. Kan JCB operator a thiam lutuk mai a nia chuan tunah hian balu hei ti hian la mek a tian an hring a tah hian an chhung leh dawn a ti hian tui chang huat huan rawn hnim tha put tawh a khi lamah pawh khian ram kan en dawn. An balu lak dan hi dangdai khawp mai tihian hei JCB hmangin an la an rut phawt a chuan JCB in hetah tipper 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 ah khan a han dah leh vel a a common lo khawp mai hei hi thil thar niin ka hria tichuan tuna han tui chang luiah kan la awm mek a ni hei ti hian balu Awle hetiang hi kan thil hmuh dan te chu a ni chho ta a amaherawh chu hetiang anga ahh harsatna awm thei lai te kan han thlir a kan han lipse avang hian National Highway thawktute hi an sual vek e, an ti chhe vek e kan tihna lam erawh chu ni hauh lo tih kha thlirtuten min lo hriatpui ula. He hmasawnna ropui tak mai kan khawtlang paltlang tea thil an rawn awm hi a lawmawm khawp mai a, hmasawnna leh changkanna tha tak a ni tih kha kan hriat hmaih loh tur atana tha hle awm e. Tichuan kan haw kawngah ah hnathawk lai an lo awm avangin hun eng emaw chen min han delay a, hei tuna kan hmuh ang hian kan han ding leh thep thawp a, khualzin eng emaw zat helai hmunah hian a han tangkhang leh lawk a ni a, tuna kan awmna lai hi khuai lui thlang deuh kha a ni a, Hitachi pawh a lawn sang vang vang khawp mai a, tute emaw tawngkam takin a den khawp mai a dinhmun a awmna lai khi sang si a thlangah hian kawngpui a ni a, tichuan kawngpui hi hei tui chang leh a tuak kam zawng zawng a hi hna hi la thawh chhunzawm zel a ni a, tichuan heng hi an thawh zawh fel hunah chuan National Highway nuam tak mai hmangin ah kan la zin zar zar dawn a ni tih te kha hre ta ila a tha nge. Tichuan kan han tlan chho zel a, kan sawi tak ang khan Khawzawl khawtlang hmasawnna mai ni loin ram pum hmasawnna ina ken tel kawng tha National Highway ah kan khawtlang ina kan han chhawr ve tur te hi a lawmawmin a ropui khawp mai tih lam te pawh kha hre tel ta ila. Tin, ah hemi ina he hmasawnna ina a nghawng hrang hranga te pawh nakinah kan la thlir chhunzawm zel turah ngai ta ila. Ah tun tumah chuan environment a tihchhiat dan te tui kawng tui tlan a tihchhiat dan te kan han thlir ho kha a ni a he construction work hian kha chauh lo pawh kha nghawng tam tak kha a nei thei dawn a a tha zawng pawn nghawng a nei anga a chhe zawng pawn nghawng a nei zel dawn a ni tih kha hre tlang ta ila a chhe lai ngawr ngawr a kha lipse kan tum ber pawh a nei lova tin thawk tu te leh. A contractor te ah D_C lam a uap tu lampang te surveyor ho te pawh intheih tawp an chhuah reng zel a tha taka engkim vil an tum ve tho a ni tih te pawh kha hre tel bawk ta ila ih a chhe lai sin ngawr ngawr kha ih kan thil tum a ni ber lo tih kha hre ta ta ila tha ang e helai chho hi khuai lui mahni lawka. Excavator operator lungina delh hlumna kha a ni ta a, hnathawk lai a pawi khawp mai a. Tichuan a hnuah tiang hian a rawn min leh a, aah lirthei eng emaw zat te pawh a tangkhang a lung hi a lian rapthlak mai bawk si a, a hau tak khawp mai a. Mizoram leilung hi a nghet lo tlang a, chuvang chuan hetianga ko sang pui puia kawng te laih an nih takah hian fur kan tuar chho mek zel bawk nen ah rin aiin kawng laitute pawh hian hau tak an ti phianin a rinawm a, kan ram leilung ina zir lo a leiah an tum ai tam te pawh sum leh pai te pawh an seng dawn ni te pawn a hriat a ni. Tichuan kan han kal zo chho zel a hian ral thlir tai la tikhuan motor pakhat kal theih ngawr ngawr in an han siam rih phawt a ni a chumi nih loh chuan a chhaka lung hi nasa takin a rawn chim leh thei dinhmun ah ding a ni. Khawzawl ram chhung Khawzawl district district chhungah hian a package hrang hrang hian a company hrang hrang hian hna an thawk chho mek zel a company hrang hrangin package khat zela hi an vil chho a ni a tuna kan kal chhohna hi package two a ni a hei hi company pakhatin an vil chho a eng emaw chen hi ih an thuam mawi tawh a an black top tawh a a nuam zar zar viau a chutih rual chuan khualzin te pawh kan han chah duh cheu chu. Kawng a that avanga speed tih san tawng tawh si speed tih san ngawt te kha ih harsatna rapthlak tak ah tawh theihna accident awlsam te a accident tawh theihna a ni tih te pawh hre tlang zel ta ila ah fimkhur zual ta ila a bik takin kum naupang lam pang te pawhin ah motor khalh dan chin tawk te pawh kan hriat te pawh ngai zel awm e chumi a nih loh chuan. Kan kawng tha neih hi aah mithi min ti pungtu te pawh a ni thei ni vanduai thilah ah chhiatna a thleng rup rup ang tih te pawh hlauhawm a kan hmanhmawh leiah hian accident nasa tak hi kan tawk thei reng a ni tih kha hre tlang ta ila tha zel awm e. Kan channel te min lo subscribe sak ula min lo thlir sak zel ula ah min lo theh darh sak ula heng kan thil tih te beitham tak tak leh kan hriatna tlem te kan han phawrh chhuah ve hmang hian ah kawng ro su sela hmasawnna tha tak paw chhuak ngei sela kan duh tak zet a. Chutih rual chuan Nichina interview ah te kan sawi tak ang khan he National Highway number six an rawn laih avanga harsatna tawk zawng zawng tun dinhmun thleng pawha compensation compensation sum la dawng lo zawng zawng te pawh an dawn thuai theihna turin duhsakna kan hlan a. Chutiang anga ah thawktute leh company te. En insin fel zung zung theihna turin theih tawp chhuah sela kan duhsak takzet a ni tih kha kan han sawi belh a ni e.